Awle, tukina kan chang innghahna tur atan chuan Petera lehkha thawn pakhatna bunga chang sarihna atang hian kan chhiar ang e. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Anin a ngaihsak thin cheu avangin in mang anna zawng zawng ama chungah nghat vek rawh u. In mang anna zawng zawng ama chungah nghat vek rawh u. Awle, he khawvela mihring te hi I harsatna tawk lo pakhat mah kan awm lo a, kan nunah hian dil delh rittu mang anna te kan nei thin a ni. Kha ang delh rittu kan neih kan mang anna te, kan lungngaihna te kha sap ho chuan stress an ti a ni. Khati ang chi kha The American Psychological Society na i nge ni a zirchianna leh report a pekah chuan khawvel mihring za zela sawmsarih te hian nitin mai hian Kan hna avang te, kan sum leh pai dinhmun avang te, kan hriselna avang te leh inleichin avang hian delh rittu, stress, khan eh min delh reng a ni. Kan nei reng a ni. Lungngaihna leh manganna khan kan nunah thla za reng a ni tih a nih chu. Tichuanin, han ngaihtuah ta ula khawvel mihring za zel sawmsar i nih chuan he hringnun buaina delh rih kan tam zia chu nang ngei pawh kha i ni thin tawh. Keimah ngei pawh hian delh rittu ka nei ve fo thin a ni. Amaherawhchu, Ahh he khawvelah chuan enge tunlai kan sawi thin anxiety kan tih te depression kan tih te maw khatiang ang ah WHO pawhin a natna anga a ngaih kha a awm ta a ni. Mahse khatiang ang stress kan tih te anxiety kan tih te va thleng em em in ni enge ni khatiang natna kha va nei chiah lo mah ila kan nitin nunah hian delh rittu stress kha kan nei ta thin a ni. Mahse Bible hian he khawvel thiamna tena anxiety tih te depression tih te a hriat hma daih tawh khan Heng ang rilru lama delh rittu nei te, kan nun dan tur te, kan tal chhuah dan tur te, kan hmachhawn dan tura te kha a lo ziak dim diam tawh mai a ni. Chu chu tukinah hianin han ngaihtuah ho ila thain ka hria Psalm 32na chang thumah khanin helaiah hianin tihian kan hmu a. Ka ngawih reng lai khan nilenga ka rum thinna lamah ka ruh thei a chang zo ta vek a ni. A chhuna zanin i kutin mi delh si a, a ti. Engtinge tih ka ngawih reng lai khan nilenga ka rum thinna lamah ka ruh thei a chang zo ta vek mai ni tih a nih chu. Awle, buaithlak deuh mai chu ah mithiam ten pawn an hmuh chhuah chu Harvard Health khami ina ah Eng nge ni, journal an publish ah khanin mihring ina keimahnia lungngaihna kan neih te delh ritu kan neih tih kha hei a sap tawng kha ka rawn hmang chho stress tiin ka rawn sawi mai ang a, stress kan neih ang chi thup tlat te up beh tlat te khanin ih keimahni taksa ah hemi eng nge ni cortisol an tia khami ah kha a rawn ti pung ta a, chu chuanin i anxiety neihna ti sang a, tin chu bakah chuan muthilh theih lohna te nei a awl em em bak, tin chu bakah kan taksa immunity natna do theihna kha a ti chak lo an ti a nih chu. Chu heti lai Bible ah Psalm ah pawh khan engtin nge tih ka ngawih reng a, heti lai a sawi tum taka chu ah ka lungngaihna te ka thup a ka ngawih reng khan ka ruh te zawng zawng hi a ti chang zauh ta vek a tih khanin a rawn sawi ta a ni. Helai Bible chang kan en hianin hre hmasa ber ila ka duh chu, Pathian hian kan ni tuna min delh rittu kan stress neih te hi thup turin emaw, tilang lo turin emaw min ti lem lo a ni. Chu ai chuan Pathian chuan a hnenah va kal a, ama hnenah ih va intulut turin min duh a ni. Kan mihringpuite hnenah khan kan lungngaihna te kan phawrh ngam rih lo emaw, kan phawrh duh lo a nih pawhin Pathian chuan a hnenah Amah tanpui kan dil a tur hi a hming ngei a va ko a, kan lungngaihna te hi a hnena hrilh turin min duh a ni tih hi chiang tak maiin kan hmu a ni. Mi tam tak chuanin heng anga kan lungngaihna te, kan mangana te, min delh rittu midangte hnena han sawi chhuah te hi chak lohna chhinchhiahna te an ngai thin a, pian thar lohna chhinchhiah te an ngai thin a. Chuvang chuan mi tam tak chuan rawngbawltu ka ni sia ka tan lungngaihna ka tih lan ve mawi lo te an ti a. Tikhan mahse an hriat miah lo kha kha an delh rittu nei ta in awi maw awi lo maw Kohhran upa Pastor anxiety nei hi tam lutuk. Nei miah lo tur a ni lo nga inrin phak bakin an tam ang. Ngatinge anni pawh kha nitin an hnenah midang anmahni mamawhtute tan an inpe a. Tichuan anmahni delh rittute ang te kha phawrh chhuahna chang an hre lo a. Tichuan anmahni an tuar ngawt ngawt a kha khan an tu an delh rittu kha a lian tual tual a, a tawpah chuan natna ang hialah khan ih rilru lam natna ang hialah khan a rawn thleng thei ta thin a ni. Chuvang chuanin. E Pathian hnenah hian kan lungngaihna te nitina kan manganna te kan thlen fo a pawimawh em em a ni. Chhunah i hnathawhna hmunah nangmah delh ritu stress tam tak i nei ta a ni. I lungawi lohna tam tak i nei ta, khang kha Pathian hnenah hlan hmasa thin turin ka duh che a ni. Awle, ah heng keimahnia min delh ritu awm te kan hneh theih dan tur kawng atana tha ber mai chu Philippi Bungli Changrukah khan Thu pawimawh deuh mai kan hmu a, Bungli chang rukna khan heti hian a rawn ti a, Engah mah mang ang suh u, engkimah tawngtai leh dilin, lawmthu hril tel zelin in duhna te chu Pathian hnenah hriattirin awm zawk rawh se, a ti. Engah mah mang ang chu engkimah tawngtai leh dilin, a ti a nih chu. Aw. Hemi neuroscience lama an zirna ah chuanin hemi tawngtaina kan tih te inhlan hemi meditation kan tih hianin ih stress hormones kan tih kan taksa a hemi eng nge ni min del ritu hormones kan tih ang chi te kha ih a ti tla hniam thei a tin chu bakah hei kan thluak ah hian hlauhna rawn insiamna bul chu thluak bikah hianin ih amygdala an tia ka Medical mi ka ni lo a, ka lam chhuah dan hi dik lo mai thei a. Chu chu kan thluaka hlauhna rawn awm theihna lai bik laia kha a ti ti kan ti ang, a thunun thei a, ih eng nge ni a ti kam thei an ti a nih chu. Chumi awmzia chu kan thluaka hlauhna ang te kha a ti reh thei tihna a nih chu. Chuvang chuan tawngtaina hi chham tur kan hriat em em loh pawn Pathian hnenah kan tawngtai ve hrim hrim hian, kan in meditate ve hrim hrim, Pathian chibai kan va buk hrim hrim khan nasa takin kan nuna buaina kha kan hriat loh karin a lo ti tla hniam thin a ni. Mi tam tak chuan tawngtaina kan tih hian duh duh dilna ah kan ngai lo, a nit ngawt lo. Pathian nena kan va inzawmna meditation a nih avang khan kha khan kan hriat miah lohin kan taksa heti laia kan thluak in wire danah pawh khan nasa takin a tha zawngin hna a lo thawk a ni tih kha ih chiang tak maiin a zirna ah chuan mithiam ten science lam zirna ah chuanin ih an hmu chhuak tlat mai a ni. Tin, hemi regular taka tawngtaina hianin ih kan emotion kan tih kan thinrimna te kan lungngaihna te khami kan thunun theihna tur atan khan nasa takin min pui a ni tih tlat mai a nih chu. Chuvang chuan amaherawhchu Hria ila ka duh chu tawngtaina kan tih hi khang ang rilrua delh ritu kan neihna te ih atanga va tlan chhiatna emaw va bihrukna lam a ni lo. A nihna takah chuan kan lungngaihna kha kan va thleng tihna a ni tawngtaina hmang khan. Pathian hnenah kan va dah a tichuan kha kan lungngaihna kha a lo in exchange ta tihna a ni ta a ni. Chuvang chuan lungngaihna i neih chang khan thingthi tawp rawh, i thingthit theih loh pawn i awm hunah khan i rilru pawhin tawngtai tawp rawh, a hnuah pawh a pawi chuang lo. Kha khan i hriat miah loh karah pawh nasa takin i lungngaihna atang khan a pui dawn che a ni. Psalm bung 23 ah chang hniah khan ani chuan hlo bet hring dup hmunah te min bawh tir thin a a ti a ni. Ahh. Chawlh hi a pawimawh a ni. Mihring hian chawlh hi kan mamawh em em mai nih chu. A nihna takah chuan ahh mi ina taksa a chawlh hahdamna a ngaihthah chang hian chu chuan keimahnia delh rittu awmah kha a tipung a ti a nih chu. In mak in ti ve em? Mi ina kham tak maia mut a eng nge ni a ngaihthah khan kha khan anmahni delh ritu a tipung a ti tlat mai chuvang chuan chawlh hahdam mumal nei tak a awm zen e chawlh hahdam hi a tha em em mai a ni hei tak hi Pathianin chawlhni min pekah pawh hian a rawn bilh tel chu chawlhni hi Sabbath tih hi nihna takah chuan rest tihna a ni chawl hahdam. Tun hma chuan sab hei kei chu Sabbath serhtu ka nia, chawlhni te hi chang chuan ninawm ka ti thin a, phurit ah ka la thin a ni. Mahse he mini hi Pathian ina kan natna zawng zawng te, kan phurit zawng zawng te lak bo a duhna ni, chawl hahdam tura amah nena hlim taka inpawl ho tura a dah a ni tih ka hriatthiam hnuah chuan chawlhni hi nuam ka ti. Engati nge chawlh kar tluanin hna ka thawk hei, tunlai phei chu ka buai ve thin khawp. Mai a, tah khan ah thil dang ka sawi hmain ka han sawi tel duh lawk a chu, mi thenkhat te mi rawn biak pawh te in tum thin a, ah biak pawh kan inbe pawp thin a ni. Amah chu khawngaih takin request ka han siam duh a chu, WhatsApp lamah text hian a theih hram chuan ah thurawn han inpek te leh han inngaihthlak te ka duh thin a, a chhan chu ah ni khatah pahnih pathum te nena kan han inbiak tawh chuan mi pakhatah darkar hnih chuang te kan lo inbe ta, ka hun zawng zawng kha a ei zo deuh vek mai thin a, chuvang chuanin umm. Nilengin office ah hnathawh tur ka nei ve bawk si a, chuan inah ka haw a, ka faten min lo mamawh ve bawk si a, chhungkaw pawimawh zia kha ka sawi ka sawi laiin ka fate tan hun pek ka mamawh ve si a, mahse text a nih kha chuanin WhatsApp lamah a nih kha chuanin ah fate nena awm ho lai te office a hna ka thawh lai pawn ka rawn type zung zung thei a, amaherawh chu inbiak tul tawp in mang an tawpah kha chuan a WhatsApp lama rawn sawi chu kan inbe tho ta a, tah khan ah ka in lak engemaw lamah lo ngai lo hram ula. Ka hun hian a daih bik lo thin a ni. Chuvang chuan hei tunlai phei chu keipawh ka mu tlem khawp mai a, ka bing deuh chuk zel a, nimin tlai phei kha chu ka khua sik, ka khua rawn sik deuh thawt mai a, aah ka mu a, ka nuihna chhawkna min rawn pe a, mahse hei tunah chuan ka harh leh viau tawh a, chu keimah pawh chin tawk chawlh hahdamna chang ka hriat loh vang kha a ni ta a ni, chawlh hahdamna chang ka hriat loh vang kha a ni ta a, chuvang chuanin Mitin hian chawlh hahdam kan mamawh ta a ni. Chu tak chu khatah tak khan a china ka sawi tak, chawlh ni te pawh kha Pathian ina a rawn dahna chhan chu hlim tak mai chhungkua kan inkawm khawmna ni te, a Pathian ina kan inpawl khawmna ni tan te hmang ta a, ka practice ve thin. Chuai keini chu Bible ina a ziah dan hi a kan pawm dan angin ni tlak atanga ni tlak leh thleng hi chawlh ni ah kan chhiar tak in Friday tlai ni tlak chiah hian chawlh ni Sabbath a rawn intan ah kan ngai ta a, khami ni khami atang chiah khan keimah ah chuan Friday tlai rawn thlen hian Pathian hnenah Lalpa ka phurit zawng zawng hi min laksak rawh ka ti a, chawlh kar tluna ka hna min del ri tu zawng zawng kha dah bo vek ka tum a, tichuan hlim takin chawlhni kha kan hmang thei ta thin a ni. Chu chuan chawlh kar dang lo thleng leh tur atana hna hna kha chak taka thawk leh thei tur khanin min lo siam rem thin a ni. Mit thingkittu pahnih hianin an in el ta a, hna Tunge thing kit tam, thla khat chhungin tunge thing kit tam zawk an in el dawn a. Pakhat chuan thing kha kit tlauh tlauh mai a, a chhun zan zawm deuh thaw khan a thawk a chawlh pawh tum lo kit tlauh tlauh mai a. Pakhat ve leh thung chu a chawl zauh zauh thin a, tichuan thla lo ral ta a, an thing kih zat khan han chhiar ta a, chawl zauh zauh thin khan thing kha lo kit hnem zawk daih ta mai a. Mah ka ti em em e pakhat chuan thing chawl lovin ka engtin nge i kih tam zawk thei a ti a, mahse pakhat zawk chu engtin nge i tih thianpa ka chawl mai mai maw i tih lai khan Kei chuan ka hreipui te ah ka hreipui te kha ka tat hriam a, tin chu bakah ka chawlh hahdam khan ka thahrui a rawn pung leh a, a dawt leh ka thawh leh dawn khan ka chak ta sawt thin alawm a ti a. Khatiang deuh kha a ni ta a ni. Mihring te hian keimahni min delh rittu laka tanga chawlh ve hi kan mamawh thin a, chumi tur atan chuan Pawimawh ber chu Pathianin zan hun min pe ni, zan hi mu tha ngei ngei ro. Tunlai thang tar che zan kan mu tlem lutuk tawh hi a pawi em em mai ni zan kan mu tlem hi. Chu chuan enge rawn ken tel kan tih chuan lungnatna te kan nei nasa ta a, ah chu bakah stroke te tam ta em em mai ni. Kha kha a pawi em em mai ni. Tin, chu bakah chuan ah enge ni keimahnia kha kan taksa chak lohna mai ni lo khan rilru lamah nasa takin nghawng a nei thin. Chuvang chuan chawlh hi a pawimawh lutuk a ni tih hi eh hawh u i hre thar leh teh ang u. Chu chuanin kan nunah mang ana te delh ritu kan neihna tang teh a min chhawk zangkhaitu kan hmu thei dawnin a nih loh chuan mihring te nunah hian delh ritu a tam lutuk ka tih tawh kha ih engtikah mah chawlh hahdam nachang i hriat loh chuan engtikah mah nun hlimin i hman ka ring lo chawlh hahdam thin rawh. Chhungkua chawlh hman theih tha em em mai a ni. Hei kan sawi ve khang lang kan chhungkua kan practice keini ah a hmingin ah hlawh tlem te kan nei a kan nupa ah hianin chu chu tlem tlem hian kan khawl a tichuan kum khatah vawi khat tal hi chhungkua family a hun hman te kan tum thin a kha khan nasa takin chhungkua inlei chinna pawh kha a ti tha ta thin a ni. Tin lungngaihna atanga tal chhuah i duh chuan thil pawimawh em em mai chu maw. Thessaloni thawn ka thawn khat bunga chang riatah khan kan hmu kan chhiar kher teh ang. Heti laiah hianin umm thu pawimawh lutuk mai kha kan hmu ta a, thawn khat bunga chang 18 hi kan chhiar ang e, engtin nge tih? Engkimah lawmthu hril rawh u, chu chu nangmahni lam thuah Krista Isua chuan Pathian duh zawng a ni si a ti. Engkimah lawmthu hril rawh u. Lawmthu, lawm thiam, lawm thiam hi pawimawh em em mai a ni. Mihring lawm thiam thin te hian an lungngaihna tur leh an mahni delh rittu tur laka tang khan an mahni kha a venghim thin a ni. Chu chu Pathian duh zawng a ni si a Bible in a tih ang khan. University of California tena an zir chianna ah chuan mi hei sap chuan gratitude an ti mi lawm thiam maw lawmna chang hria lawmthu hrilna chang hria te hianin stress an nei tlem bik a an mutui bik a depression an neih tur kha nasa takin a ti tlem a ni an ti tlat mai nih chu pawimawh in ti em chu. Lawm thiam hi a pawimawh a nia. Engtin nge lawm kan zir ang? Ka hei mihring ten ngaia neih hi kan nei thin a ni. Ngaia kan neih thin chu Pathian malsawmna kan dawn hi ngaiah kan neih thin a ni. Chu chu Pathian malsawmna kan dawn ngaia kan neih fo chu enge? Kan nupui, kan pasal te, kan fa te, nitina ei tur kan la nei te, kan la thaw hnara kan la thaw thei ringawt te, kan aah kan inchungah min khuhhultu tur inchung a la awm a, maw in leh lo mahni ta ni chiah lo pawh se luah hawh tur kan la nei tal te, kan dawhkanah ei leh in tur a la awm ringawt te pawh hi lawmawm a ni. Tin, chu bakah chuan aah lawmna tur hi zawn dawn chuan maw a tam em em lawm lohna tur zawn pawn a tam tho, chuvang chuan lawmna tur kha zawng chhin rawh a chhan chunga tinge kan tih chuan kha khan nangmah ah delh ritu stress hi neih khan nasa takin kha khanin ih a ti kiam thei dawn a ni. Chuvang chuan Ahh a nihna takah chuan lawm thiamna hianin ih thil pakhat entir a neih chu maw? Enge dik lo ta, enge thil dik lo tih reng reng zawngtu nun atang khan tunge heng zawng zawng chungah hian thuneitu tih kha a rawn ti fiah thin a ni. Kan sawi fiah leh deuh ang a, nihna takah chuan i lawm leh lawm loh tura kha i kutah a awm. I thununna hnuaiah a awm. Mahse, eng nge dik lo tih i zawn reng reng chuan tute emaw thil tih khan a ti lawm lo che a, tute emaw sawichhiahna che khan a ti lungngai che a. Chu tu kutah nge awm, tu control nge nih tak? Nangmah nen mi dangte ah ni ta a ni. Kan lawm lohna tam ber chu keimahni control tute emaw atanga kan hmuh ni ta a ni. Chumi nih chuan Stress kan nei a, kan lawm loh fo a, lawmna thinlung kan put loh hian keimahni leh keimahni kan inthunun tawh lo a, tute emaw in min thunun tihna a ni ta a ni. Tute emaw in min sawisel a, kan na em em a, lawmna chang kan hre lo a, tute emaw vang khan kan lawm lo, chumi nih chuan tute emaw khan min lo control daih tihna a ni. Mi control awm kha chu tha lo, mahni hian in control tur, mahni in control dawn lawmna tur hi a tam em em mai a ni. Chutiang a nih loh chuan ka sawi tak ang khan lungngai reng reng leh aaa ih. Eng nge ni hrehawm ti reng reng khan hun kan hmang thin. Awle, hei lo practice ve la ka duh ni. Tlai tin hian or zana i mut hma hian thil pakhat chiah lo ti ve thin turin ka duh che ni. Vawiina i i hun tawnah khan eng lawmna tur nge i hmuh? Lawmna i tur i neih kha nitin pathum tal a theih hram chuan i phone ah tal khan han type chhuak la, paper ah emaw ziak chhuak la, a nih loh pawn a ri in sawi chhuak rawh. Vawiinah khan maw i lawmna kha han ziak chhuak chhin teh. Engemaw tal i lawmna tur. Vawiinah aah nimin nimin lama ka lawmna kha kan ziak chhuak chhin ta a ni. Nizan chuan ka ziak chhuak chhin ta. Enge kan tih chuan ka faten lehkha an zir a an exam ta a. Mahse aah a nu dam tha chiah lo a. Tichuanin aah theihtawp ka chhuah ve ngai ni hi ka ti. Mahse chutih lai chuan inah ka haw a nimin tlai khan ka sawi tak ang khan ka chau lutuk a ka mu a. Ka khua kha sik ta deuh ni. Mahse, a nu khan tha deuhin lehkha zirtir a, chu ka fate lehkha zirtirtu tur nupui tha deuh ka la nei kha ka lawm em em mai ni. Tichuan, chaw kan han ei ta a, ka chawhmeh duh zawng tak mai telhawng te kan nu khan a lo siam a, chu tui tak mai chaw ka la ei thei. Ka dawhkana a la awm avang khan lawmthu Pathian hnenah ka sawi leh a ni. Tichuan, nimin lamah khan ka buai em em mai a, meeting pahnih ka nei a, tichuan chumi zawhah chuanin ka thianpa rawn leng a, a harsatna te rawn share kei pawn ah eng eng emaw te kan in share ta chu khatianga mi thil tha tihna nun ka nuna awm thei leh nileng mai hnathawk thei tura damna ka la nei kha chu han sawi dawn kha chuan a tam zia mai kha maw khatiang chiah khan nang pawh zanah i mut dawnah ziak chhuak thin turin ka duh che a ni. Tin. Galatia bungruk chang hnih khan ka chhiar tawh lo mai ang a, rit phur inchhawk tawn tura tih kan ni ta a ni. Stress kan tih hi maw, delh rittu neih te, lungngaihna te hi mahni chauha nuna, mahni chauha awm hian a nasa tual tual mai thin a ni. A huho a awm tura Pathianina a duan kan ni ta a ni. Hei, aah, stress kan tih mang ana leh delh rittu neihna ina a kaihhnawih damlohna za zela sawm ngai hi social support kan tih midangte support atang hian Za zela sawmnga hian a dam thei niin ti tlat mai ni. Hei mahni chauha awm te, inlak hran lutuk te, inlak bing lutukna te hian a nihna takah chuan taksa dam lohna hei physical illness kan tih ai hian stress min pe nasa zawk a ni ti tlat mai ni. Chuvang chuanin Pathian hian nihna takah chuan mahni chauha tuar tur leh mahni chauh nung tur te. Mahni chu awm turten duan kan ni lo. Hei vang hian alawm Kohhran te bel rawh ka tih fo na thin chu. Pastor Sisai Khuman kalsualna laka min vengtu Kohhran ho min siam sak a, a tih thuril zia hi ah kan hrethiam ang em aw ka tia. Ani amah Pastor Sisai Khuma khan a nupui a boral khan a la na em em mai a, tuar na em em mai a ni. Tichuan mahse ih Eng nge ni, zan lamah te pawh khan a nupui thlanah te khan kal a ching a, a ngai lutuk a ni. Mahse, Kohhran hote khan amah an kawm ngei a ti khan Kohhran hote khanin kalsual palhna thei tur lakah te khanin an veng ni khan a hria a hlah khan kalsualna laka min vengtu Kohhran ho min siam sak a tiin Pathian hnenah lawmthu kha a sawi ta a ni. Hei hi lo mi tam takin Kohhran te kan sawisel thin a, ka sawisel ve duh loh fo na thin a chu. Kohhran hi Pathianin a kan inhung emaw midang kan va huatna tur emaw lam ni lovin kan lungaihna te kan in share tawn a, kan lawmna te kan in share tawn a hmun tura a siam a ni ta a ni. Chuvang chuan tawng chhuak ve rawh, ti ti ve rawh, tawngtai ho ve thin rawh u. Mi tam tak chuan thlarau ngunah Kohhran kan ngai thin mahse nihna takah chuan biak inchhunga Pathian chibai kan buk Ang deuh thua min pui theih loh, biak in pawnah thian te kan han hmu, kan han chibai a, kan han titi khawm te. Inkhawm ban vel e kan han haw dur, kan han haw vek te hi chang chuan ka ui deuh thin. Inkhawm banah hei keini chuan kan lawina ah seven day tlang chuan thalai ho hi, thalai inkhawm hi tlaiah kan nei thin a, bah hianin Helen Lowry School kawt tualah hian awm a, an titi ho dar dar thin a, hman chang chuan ka zuk tel ve thin a, a nuam em em mai ni. Ngati nge kan tih chuan inkawm khawm tura Pathian ina a duan te kan ni tlat mai ni. Chuvang chuan haw u, mahni chauh a awm emaw, mahni inlak hran lut tuk ang chi hi chu ih neih i tum lo ang kha khan kan nunah nasa takin stress kha a siam tak thin a ni. Mathai bungruk chang 30 pali naktuk naktuk lam thila lungkham lo turin min ti a ni. Mathai bungruk chang 34 ah khan a nihna takah chuan kan stress neih tam tak hi naktukina a siam a ni. Awi em? Naktukina a siam a ni. Psychologist te chuan kan hlauhthawn Kan worry maw? Min ti lungngaitu za zela 80 hi kan keimahnia a tak takin a rawn thleng ngai lo an ti. Engzah maw lo thleng lo za zela 80. Kan lungkham, kan buaina, stress kan neihna chhan khang kha thil lo thleng tawh emaw lo thleng mek a ni loin lo thleng leh tura kan hlauh thil te kha a ni ta a ni. Mahse chu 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 psychologist te chuan za zela 80 hi chu a rawn thleng ngai lo an ti. Ih eng nge ni? Stress kan tih hi mithiamte chuan imagine suffering an ti a ni. Chumi awmzia chu suangtuahna hmanga tuarna an ti a nih chu. Suangtuahna hmanga tuarna a ni. Ngati nge ka chuan Pathian hian a grace, a khawngaihna hi nitinin min pek a tum a. Mahse advance in min naktuk Ni atana thlamuanna tur kha vawiin min pek a tum lo, nitin, nitinin pen khat zelin, nitinin pakhat zelin min pek a tum a ni tih kha Bible in a min zirtir dan chu ni ta a ni. Chumi ni vang chuan naktuk lungkham lutuk suh tih hi ka chah ve duh che a ni. Naktuk chu naktuk in rel fel rawh se. Vawiin atan nangmah leh nangmah kha inngaihtuah la. I buaina chumi chu lo thleng palh ta se. Chu chu ni ta se engtin nge niang tih ang kha chuan thlamuana a thlen dawn reng reng lo che. Kha kha chuan lungngaihna lungngaihna chir dup a tan zelna bak a thlen dawn lo reng reng che ni. Isai bung 26 chang ah thum hi kan chhiar teh ang ka a thuin ka sawi zel a chhiar hi hun ka uh ren thin deuh vang rei lutuk ang tih kha lo vang ka chhiar lo thin a mahse chhiar ve zel hi a tha ka tia. Hniruk chang thumah khan heti hian a ti a maw? I chunga rilru nghattu chu nangmah a rin che avangin thlamuang tak maia awm turin i veng ang a ti. Tinge tih thlamuang taka awm tur che in a veng ang che a ti a nih chu. Thlamuang taka awm tur che in a veng ang. Pathian a innghahna hian thlamuahna a keng tel tlat mai a ni. Hei zir zir mite an zir chhuah ah bawk chuan Pathiana rinna nghat, Pathian bel tlattu hun rei tak chu naupan lai tang te chhungkua a Pathian ring tlat chhungkua te hian delh rittu stress an nei tlem bik a, rilru hriselna lamah an tha bik a ni ti tlat mai a ni. A nihna takah chuan thlamuana kan tih hi harsatna free, harsatna tel lo nun kha ni lo reng chu ai chuan thlamuana kan tih chu Lalpa chenchilh nun kha ni ta a ni. Lalpa chenchilh nun. Chuvang chuan khang ang nangmahni nangmah delh rittu che atanga aah tal chhuah i duh chuan Lalpa innghat rawh. Stress delh rittu hi dawt a ni lo, a tak tak a ni. Mahse nitina delh rittu kan neih lak atang hian Pathian chuan thlamuana min pek a tiam a ni. Bible chang a tawp nan pakhat chhiar leh ka duh a na. Johana bung 14 ah khanin chang 27 ah ti hian kan hmu a. Thlamuana ka hnutchhiah a che u, keima thlamuana ka pe che u, khawvelin a pek angin ka pek loh che u hi, in thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se a ti. Lalpa hian thlamuana min hnutchhiah a ni, hlau suh u min ti. Chuvang chuan nitina nangmah del rittu i lungaihna te Lalpa hnenah hlan rawh. Lalpan a lo phurh sak ang che. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.